thahnemngai ten Rampum Nehemia Chawnghei Tawngtai program an bua sai chu Congress Party in an zom ve Congress Bhavan Chawnghei Tawngtai program hi chomadar som pakhata tran ania choma hun hi MPCC President Pulal so tana kai shwaya Mizoram din munshia a thahnemngai ten pathian lama tran atu zia le pathian ne na an fel lo le diklo na te thupa choya hun man an huai hot chu thilomom le rul takani ti asoya ataka danglam na thlen thei tura rilru le thinlung taka pathian lam hoi atul ti asoi chonu hun chu MPCC Vice President Pulal Thanzaran kai shwayen inko ma hian MPCC Treasurer Dr. Lalmal so manga ka point thu asoya heta hian Tawngtai thupui siam sa zofa ten pathian thu kan oilo na le aming kan ti chiana swa thu pha choina le ngai dam dir Tawngtai na ti ba ka kalkhom ten Tawngtai thupui an thoa rilru soina hun te an manga Tawngtai rual hi tum sari nei ani Mizoram Pradesh Congress Committee chuan Vain Khan Golden Hall Congress Bhavan Rampum Nehemia Chawnghei Tawngtai program pualin hunan mang he hun kai shwai tu MPCC President Pulal Soda chuan Mizoram din munshi a thahnemngai ten pathian lama tana tul zia le pathian ne na kan fel lo le diklo na te thupa choya hun man an hwai ho chu thilomom le tul takani ti in asoya ataka danglam na thlen thei tura rilru le thinlung taka pathian lam hoi atul ti asoya sarkar tha siam tur chuan pathian ahma sabira da zel tula pathian nen chuan ramro rel na tha hi Mizoram mi puite kan pe thei ani ate he huna hian Tawngtai rual bua chei tu ten thupuyan siam sa mangin party mi te chu tum sari an Tawngtai rual ani